Vawiinah hianin hetlai in hma ka lo din theih avangin Pathian hnenah leh Kohhran hruaitute hnenah hemi hun tha min pek avangin a hmasa berin lawmthu ka sawi duh a. Chawlhni darkar thianghlima Pathian thu han ngaihthlak hote Nuam taka kan ngaihthlak theihna turin a hmasa berin i lo tawngtai ang u, i lo tawngtai leh ang u. Aw Lalpa, i hmaah kan rawn kun e. Aw Lalpa, i thu puang tuar, i thu puang chhuak tur hian mi fel te, mi tha te i sawm lo va, keini ang te. Min la hman duh avang hian a hmasa berin lawmthu ka hrilh a che. Tuna i thu kan ngaihthlak tur te hi Lalpa van atanga lo chhuk ni se, Thlarau Thianghlim in kan zavaiin min awmpui se, tichuan i thu kan ngaihthlak tur te hi ngaithlatute zawng zawngin an thinlung a An lo ngaihven a, an thinlung a pawh ngei theihna turin tunah ngei mai hian i Thlarau Thianghlimin min han awmpui vek ang che. Kan thinlung ngaihtuahna sual zawng zawng leh kan thil tihsual zawng zawng, kohhran anga kan tihsual, mimal anga kan tihsual zawng zawng khawngaih takin min ngaihdam sak vek bawk ang che. Isua Krista hmingin chu chu lawmthu sawi chungin kan dil a che. Amen. Vawiina topic ka ka rawn thlan hi Vantirhkoh pathumna thuchah leh hriselna lama insiam thatna kal kawp tlat zawlneina a lo sawi a lo sawi hi. Ah hei hi ka vei a, ih coronavirus lockdown lai khan Testimonies to the Church tih volume kua kha kum khat chhungin ka chhiar chhuak a ni. Khata ka hmuh chhuah chu zawlnei hian hemi vantirhkoh pathum pathumna leh hriselna lama insiam that hi a kal kawp tlat a ni tih kha a lo sawi a lo sawi mai a. Engatinge vantirhkoh pathumna kher hun laia hriselna Thuchah a kal kawp tir tih kha min ngaihtuah kha mi lai la la khan kha kan hre vek a, lockdown a awmna chhan pawh hripui len vang kha ania, khata hrisel an ngaih zia tih te kha zawl nei ziak atanga kan hmu kha hemi thu hi puan chhuah ka chak a, zaninah hianin minute 40 chhung chuanin ka ti thuak thuak ringawt thei dawn a, thuk zawk a zir pawh Kohhran ho pawhin hun te insiam ta ila chhiah zir ngun ta em em mai ila, hemi Vantirhkoh pathum thu chah chhuah lai hian hrisel lohna leh natna leh eng emaw harsatna nasa tak kan hrisel na lamah hianin a lo thleng dawn ngeiin a sawi tlat a nih chu. Chuvang chuanin kan zanina ka thuchah hi khawngaih takin ngun takin min lo ngaihthlak sak dawn nia. Kha ka chang thlanah khan Thesalonika thawn khat bunga chang 23 kan tantu khan a rawn chhiar tawh mahse kan chhiar nawn leng e. Pathian hian enge mihring te hi eng ang takin nge kan hriselna te kan thlarau te a Kan taksa te a hrisel leh a thianghlim tura a lo duh dan kha kha hei Paula hian tawngtaina hian tian a hlan a, tian a tiang tawngkam hi a rawn hmang a ni. Tin, remna Pathian ngei chuan in pumin ti thianghlim che u rawh se, tin, in thlarau leh in rilru leh in taksa chu Kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah chuan hun tawp kha rawn sawi ta nih chu. Kan thlarau, kan rilru, kan taksa sawisel bovin a puma humhimin awm rawh se. Isua Krista lo kal hunah chuan kan thlarau, kan rilru, kan taksa A mihring kan nihna kha pum khan sawisel bo in lo awm rawh se tia ni. He tawngtaina Paulana hlan hi engtinge a hlawhtlin thei ang, engtinge kan zuk hriat thiam ang? Chumi hrethiam tur chuanin Pathian hian min mihringte min chhandam tur hian eng ruahman nge neih tih kha ka Pathian rilru put hmang kha kan zuk hriat thiam a ngai ta ni. Tin, Isua Krista in chanchin tha a rawn tlang zarh, a rawn ken he leia lo kal a, a rawn ken kha kan hriat a ngai ta a ni. Kan vai hianin Isua Krista he khawvela lo kal khan kan sual lak atanga min chhandam turin a lo kal tih hi chu kan hre vek a, kan hre vek awm e. A lo kal tur thu Gabriela, Angel Gabriela khan an puan khan Mari hnenah khan a hmingah khan Isua tia phuah turin a ti a, Immanuela, a hming pawh an rawn phuah sak a ni, vanin a rawn phuah sak a ni. Immanuela awmzia chu a mite sual lak atanga chhandam turin a lo kal dawn avangin a hmingah pawh Immanuela sual laka chhandam kan nih dawn avang min chhandam turin a lo kal tihna a nih chu. Mahse Bible han chhiar han chhiar chuan chu chauh chu a lo kal chhan a lo ni lo va. Isua kha Kraws-a a rawn thih mahni inhlana amah Kraws-a rawn thih kha a rawn kal chhan ringawt a lo ni lo va. Johana thawnkhat bung thum chang riat kan chhiar chuan, Isua he leia lo kal khan a thil a rawn ken tel a chu Johana hian tian a lo ti a ni. Chang riat, Johana thawnkhat bung thum chang riat tawp lamah khan Pathian Fapa lo lan chhan ber chu a rawn ti ta. Diabola hnathawh te a tih boral theih nan a ni a rawn ti ta a ni. Kan sual lak atangin min rawn chhan dam anga, Diabolan thil a lo tih chhiat tawh zawng zawng ti boral turin kha kha a lo hmangaih Johana phei chuan chu chu a lo kal chhan ber a ni a rawn ti a nih chu. Sualin a tih chhiat tawh zawng zawng kha Pathian hianin a rawn siam tha leh dawn a ni. Hemi siam that lehna hi. Pathian mite ah hian a rawn in tan a ngai ni. Midang siam siam that kan beisei hmain keimahni hi kan in siam that phawt a ngai a ni. Tin, siam that leh vek a tum tih, Pathian hian a tum tih a lanna pakhat leh chu Isaia bung 30 chang 26 ah khanin ka chhiar lo anga kan sawi mai ang a. Thla khi thla en dan chu siam thar a nih hunah chuan thla khi ni angin a eng tawng a, ni hi a let sarihin tuna ni hi a leh a eng tawh dawn a tia nih chu. Chu engkim mai kha a let tam fe in a tha tawh dawn a nih chu. Ni tuna ni let sarih a han eng tur te han ngaihtuahin tin tuna thla Eng kan hmuh hi ni angin a eng tawh dawn a nih chu. Chutiang hun tur te chu Zawlna Isaia te hian an lo sawi a ni, siam that. Kha kha Pathianin kha kha a tum a ni a, kha kha a mite keimahni ah hianin a intan ngei ngei tur a ni. Ih Kan nu leh pa hmasa ber Evi leh Adama khan Pathian thu an han bawhchhiat khan, Pathian thupek an han bawhchhiat khan sual a lo intan ta. Chu sual chuan vawiin ni thleng mai hei hei kum sang ruk deuh thaw chu sual hnathawh khanin mihring nun zawng zawng hi a rawn ti chhe ta. Mihring nun chauh mawh pawh khawih tawh lovin ransa te thil nung dang reng reng pawh hi a lo khawih tawh vek a. Chu bakah Chhiat rupna, natural disasters, nasat tawh zia heng zawng zawng te pawh hi sual hnathawh vek a ni tih hrilhlawkna thlarau chuanin min rawn hrilh thei ta a ni. Natural disasters a tam zia chu in hre vek ang a, min thawng em em a, tiang kha hetiang ang record breaking vek a ni, hetiang ang khawp a nasa hi la awm ngai lo tih vek a ni. Tin, heng hi Bible hianin a lo sawi lawk a, Isaia, Zawlna Isaia leh Hebrai bu-ah pawh khan kan khawvel hi a hlui ang, puan angin a la hlui dawn a ti a ni. Chu puan hi a hlui chuan a lo mawih ta, a thler awl ta. Tuna kan khawvel hi a fragile ta em em mai a ni, thil a chhe hma, lei khi kak an han sawi te hi Zau deuh deuh tunah hian khawvel hmun hrang hrangah hian a khi tawp mai a ni, a khi vak mai a. Lir nghing te an nasat zia hi ah tun hnai lawka lir nghing pawh kha sawi sawi nawn pawh a ngai vak lo a, kan hre vek a. 7.7 tih te 8 point tih Richter scale a khatiang zat a na khan tunah lir nghing te hi. A tam tawh lutuk a ni. Nitin mai hi chanchin tha lo dawn tur a awm ta. Kan khawvel hi a nget enge a mawih a mawih a nih chu puan angin a la chul dawn a lo ti van. Chu bakah damlohna nasat tawh zia hi Hei keimahni ni sarih tlang group ringawt atanga kan han en pawhin kan nat dan hi a dang dai lo maw? A dang lam tawh doctor te pawhin treat ngaihna an hriat tawh lo ang, natna mak pui puiin kan dam lo chho a. Khawvel pum, hei Mizoram chauh a lo ni ta lo a, khawvel pum puiah tunah phei chuanin sudden death syndrome an tia, thih thutna An kal lai te, exercise an la lai, an an lak lai te, badminton an khelh lai te, tennis an khelh lai, football an khelh lai, hrisel em em, sports thei em em te, natna nei lawk a nei lawk tih hriat si lo, an tlu tawp a, an thi tawp tawp mai ni, doctor te pawh an chuang bik chuang lo. Chutiang ang hun chu kan rawn tawng chho ta a, a mak em a mak. A mak a, a rapthlak bawk a. Mahse an Pathian mite chuanin hrilhlawkna thlarau te kan lo nei a, Bible kan nei a, heng hianin an lo sawi lawk a. Chuvang chuan min bar a kai em em tur a ni lo ni. Tin, kan hriat tur chu Pathian mite kan nihna angin Isua Krista lo kal ni hian, a lo kal leh ni hian mi thianghlimah min siam thut dawn lo. Mi thianghlim sa kha thih thei lohna min rawn pe ringawt dawn a ni, a lo kal leh ni ni ah chuan. Kha thianghlimna, sanctification in tih thianghlimna kha he hun, he khawvela dam hun tur min pek, a then te chu kum 50, a then kum 60, a then kum 80, a then kum 90, hemi chhung kan lo in prepare chhung hi, Thianghlim sawisel bo an inchen a, kan chang rawn thlan a, tih sawisel bo a kan kan lo awmna turin Pathian hian hun min pe theuh a ni. Then chu hun min pe sei deuh, a then chu min pe rei deuh, a then chu tawi, naupan laia boral te pawh an awm. Pathian hianin hemi kawngah hian zawi te tein Pen khat te tein Evi leh Adama Eden huana a siam kha mi hun lai anga min hruai kir leh hi a tum a ni. Thianghlim, tum sang, duh sang, sawisel bo, bawlhhlawh kai lo khatiang ang khan min siam leh a tum a ni. Ama anpuiin min siam ang khan, khami anpuia min siam ang chiah kha Pathian hianin Tunah van a lo kal leh hma hian a mite ah hianin hmuh a tum a, hmuh pawh a beisei a, a hmu dawn bawk a ni. Kan taksa, kan thlarau, kan rilru sawisel bovin lo awm rawh u, awm rawh se a tih kha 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 Pathian mite ina kan lo nih dan tur Paul a tawngtaina Bible a inziak kha a ni. Chumi Pathianin a mihringte min tlan leh a tumna khan Kan ṭan ve kha ngai ta a ni. Pathian ringawt ina min rawn tih theih kha a ni ta lo va, keimahni khan eng eng angin nge kan lo ṭan ve ang? Ti rawh u, ti suh u a tih kha kan lo zawm ve anga thu awiin kan ṭang ho anga tah khanin mi thianghlimah min min rawn chhuah dawn a ni. Chumi ni tur chuan mi eng mi nge kan nih? Seventh-day Adventist ho hi eng nge kan nih? Tute nge kan nih a tih kha kan inhriat a ngai ta a ni. Kan rawn kan tanna, kan bul kha kan hriat loh chuanin kan tawpna tur kan hre dawn lo a ni. Keimahni kan sawi fo tawng hian Seventh-day Adventist Kohhran hi Pathianin hun hnuhnunga rawn din a, Vantirhkoh pathum thuchah puang turin he Kohhran hi a rawn din a ni. Zanina ka sawi tum chu a vantirhkoh pathum zinga a pathumna kha a nia, mahse vantirhkoh pakhatna kha kan sawi thuak ang a, kha kha zawlnei chuan Maranatha ah khanin a lo a lo ziak tawh a, Maranatha bu ah khanin January ni 20 ah ah chhiar turah khan vantirhkoh pakhatna thuchah khan khami hun lai khan khawvel pumpuia missionary post ah khan puan chhuah vek a ni tawh te a ni. Kha kha khawvel a fan tawh a ni a tia. Kha kha Kohhran hian tunah hian kan la puang chho zel a, kha kha intanna a nia. A pahnihna kha ih siam thatute reformers ho khan an rawn tan a, a pahnihna kha. Kha kha Seventh Day Adventist hian kan kan chhunzawm ta a ni. Siam tha reformers ho khan rawn an thi ta, an hmun rawn luah tur kha an awm ta vak lo a, an thlen chin chinah khan an duh tawk ta. Kohhran tam tak, Protestant kohhran tam tak a rawn piang a, Reformation hna khan thawk zui ta vak lo a, Seventh Day Adventist ho hian kan rawn chhunzawm ta. Chu chu kan tih dan chu thu kan hrilh a, kan zirtir a. I lehkhabu chhutna tha lian tak tak kan nei a, hrilhlawkna aw, Voice of Prophecy hmang te, TV te, radio te, Adventist World Radio tih te, social media, internet, YouTube hmang khan khami Vantirhkoh pahnihna thuchah hi tu hi nge sakawlh? Enge eng uainin nge khawvel a hrai a hrai ruih tih pawh kha kan la puang chho zel a ni. Hemi hi siam thattu ten reformers ho khan an rawn tan a ni. Protestant kohhran lo pian chhoh dan kha. Chuan pathumna hi tunah hian Vantirhkoh pathum pathumna thu chah hunah hian kan awm ta a ni. Engtin nge kan awm ta tih kan inhriat Thupuan bung sawmpathumah hian tunah hian kan awm ta a ni. Avang chu sakawlh pahnihna kha a rawn inlar chho ta a ni. Kha ka engtin nge rawn inlar chho tak tih kan hriat ang le. Va sakawlh pahnihna kha America ni tih hi hrilh lawkna atangin chiang takin kan hria. Huai tak leh huaisen takin kan la puang char char in i sangkhat zariat 44 atangin vawiin ni thleng hian kan la puang a ni. Heng a sawi thenkhat eh Vantirhkaw pathum pathumna hunah kan cheng tih hi ih Maranatha June ni sawm ah khanin zawlnei hian a lo a lo ziak a. Ka chhiar chhuak lo anga in in lamah in lo en ve dawn nia. June ni sawm chhiar turah khan sakawlh hmasa zawk thuneihna zawng zawng kha sakawlh pahnihna in a mit hmuah a hmang a, lei leh a chhunga awm zawng zawng te chu sakawlh hmasa zawk thih thihpui thihpui khawp hial a Hliam, hliam dam leh a chibai a buk tir ta a. Chu sakawlh pahnihna khanin sakawlh hmasa kha khawvela mi zawng zawng hliam dam leh a kha chibai a buk tir ta a, a ti a. Tichuan, tian a sawi bawk a, America, usa, hian sakawlh lem a din dawn a nih chuan Kohhran hian a thil tumte a hlen chhuah theihna turin sakhaw thuneihna hian sorkar thuneihna a thunun tur a ni, a lo ti bawk a ni. Hrilhlawkna thlarau chuanin sakawlh lem tih hian tih hian a thurinte tihluihna a pawmtir A pawmtir tuma sorkar tanpuina han zawng tur Protestant kohhran kal sual a kawk a ni a ti ta nih chu. Sa a lim a kha sakawlh pahnihna in a lim rawn din a kha Protestant kal sual sakawlh hmasa ina tih ang chiah tih luihna hmanga Kohhranin a duh zawng tih luih tir, khawvel mipuite tih luih tir a tumna kha, khami a rawn din khan sakawlh lem rawn din chu a a lem a rawn dinna chu a ni, a rawn ti ta a ni. Hei June ni sawm a ziah khanin a khami phek zawng zawng kha an chhiar ula, a a rawn chiang chho em em mai a ni. Chumi hmun hun chu kan thleng ta tih khi point tlem te ka rawn la a. Tun hnaiah hianin hei America chuan Donald Trump-a hi a rawn president ta a, vawi hnih a rawn nihna a nia. Ani hianin Johnson Amendment 1952 Act hi rawn thiat a tum ta a ni. 1952 Johnson Amendment Act hianin An ramah khuan hemi an ram danpui khuanin hemi pulpit hmang hian politician tumah emaw political party tumah a tan zawngin emaw tan lo zawngin kohhran chhungah hian. Tawng chhuah phal a ni lo a rawn tih Johnson Amendment Act chuan a ti a ni. Chu chu 1952 khan dan an lo siam a. Ka ka tunah hian Donald Trump-a hian hemi thiat tur hianin thubuai an theh lut tawh a, ka thiat dawn a ti a ni. Kohhranah hianin Politician in thu rawn sawi se, Kohhran hruaitute pawh hian an party tan zawng emaw an tan loh zawng hi pulpit hmangin pua rawn puang tawh rawh se tiin tunah hian thiat an tum mek a ni hman la nasa. Engvangin nge khami Johnson Amendment 1952 khan a lo khap kha chu Kohhranina sum an lak luh reng reng kha chhiah chawi a ni ta lo a ni. Politics a luh loh phawt chuan, sorkar lama politics a luh loh phawt chuan an pawisa hmuh reng rengah khan chhiah a awm lo a ni. Hemi hi an thiat chuan an pawisa hmuh zawng zawng pawh kha tax an chawi ang a, khan Organization pangngai ang khan ni mai dawn a ni. India ramah hianin Kohhran ho hi tax kan la ni lova, hetiang zul zui hianin dan kan la nei a ni. Income Tax Act ah hianin Section 10, 11, 12, 13 a awm a, heng section hian chuvania Kohhran ina pawisa hmuh reng reng a hi Kohhran lampang politics nena inhnam hnawih lo avang khanin tax exemption kan nei a ni. Chu chu tunah khuan America khuan thiat a tum a, Kohhran leh politics hruaitute hmun khata an inzawm theihna turin hma an la nasa ta ta em em mai ni. Chu chu kha thupuan bung 13 rawn thlen dik dan tur a ni. Chu chu tunah hian thil chu chu hmuh theihin a awm a, an an tarlang chuai chuai a. Pahnihna chuan point pahnihna chuanin Trump-a khuanin a thut a office khu Oval Office an tia, a shape kha hei a sawl artui shape hianin President thutna khu a awm a, a kawngkhar pawn chiah khanin Christian ho thutna tur Faith Office a hawng a ni. Kha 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 office kha hotline a pe a, hotline awmzia chu thalai te chuan in hre vek ang a, 24 hours in Kohhran hruaitu ten President Trump a kha an duh zawng sawi turin chhun zan zawm in an be thei a ni kha, telephone line kha a thi lo vang a, englai pawhin ka inhawng a tihna a nih chu. Tun, tuna Trump-a hun lai ang tluka Christian ho, Protestant Christian ho in thuneihna an neih hi a la awm ngai lo a ni. Kha ka hrilh lawkna chuan hemi hmang hian Protestant kal sual hmang hian Christian tih duh dahna a lo thleng dawn tia chu chu hei a intan mek dawn avang chu Kohhran hruaitu leh E, sorkar hruaitute kut pakhata awm reng reng an inzawm chuan tih duh dahna a thleng a. Tunge Isua Krista kha thattu? Kohhran hruaituten Isua Krista an that lo. Sorkarin an rawn that a nih kha. Rom sipai, Rom thuneihna in Isua kha an rawn that a. Kristian tih duh dahna chho zel kha Kohhran leh Rom sorkar, civil government leh Sakhua lama thuneitute tangkawp in Kristian hmasa te khan ti duh ta a, America ram ro pianna chhan pawh kan hre vek a ni. Kha kha a rawn thleng leh dawn a ni. A thlen hnai tawh zia chu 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 ka rawn sawi lang a ni chu. A point palina ah chuanin Project 2025 hria in awm tawh em? In ban in phar thei em aw? Project 2025 hi phek zakua, project zakua ai tam mithiam 40 chuangin an ziak a. He bu ah hianin Trump-a sorkar inkaihhruai dan tur chip chia takin department zawng zawng kalpui dan tur an rawn duan a. Tunah hian thla thum a ral tawh a, 130 an kalpui tawh a ni. Engvangin nge chu chu ka rawn sawi chhuahna chhan Department of Labour ah khanin hei sorkar chuan department tam tak an nei hi Trump-a Department of Labour ah chuanin Sunday hi kan serh vek tur a ni tih kha thu an rawn chhuah ta a ni. Sunday law an hnaih a an hnaih tawh zia chu tunah hian 130 Project 2025 tracker an nei a, track tu. Trump-an a thutiam reng reng kha campaign a thutiam reng reng kha 130 a fulfill vek tawh. An campaign hla ania kha kha Project 2025 lo chhiar ve rawh u. Muthlu tur kan ni tawh lo, hreawm kan tuar te kan pal tlang tur hi a ni mup mup reng a, engvangin nge tah hian keini lehkha thiam deuh vek kan ni a, engvangin nge ngaihven lova kan la mutthluk mai mai ang. Kan mutthluk a kan ngaihven loh chuan Isua khan engtinge tih thang angin a rawn awk chat mai ang chu a tih kha kan inrin loh laiin Chawlhni, Sabbath, kha Sunday a ni dawn tih kha Sabbath tih tawngkam an hmang a, makha mahse kha Sabbath kha Sunday a ni ang. Khami ni a hnathawk lui chu fine an chawi ang. Tunah chuan fine an la ti chauh a ni. Mahse zawlnei in engtinge lo sawi hrilh lawkna in enge lo sawi A na tawlh tawlh ang. A tirah chuan Sunday law khan a rawn na vak lo ang, mahse na tawlh tawlh ang. A tawpah chuan thih, thih, thih na thupek pawh a rawn chhuak dawn a lo ti a ni. Tuna Trump-a cabinet khu Catholic cabinet an ti a ni. Hmun pawimawh chelh zawng zawng a minister ho tam ber khu Roman Catholic ruh lutuk an ni vek a ni. Conservative Roman Catholics an ni. Anni chuanin heta hmana sakawlh hmasa chawi rawn tun din leh hi an tum ber a ni. Tuna an Speaker Mike Johnson-a te, an Vice President te, an Defence Secretary te khuta an pawimawh ho zawng zawng khu Roman Catholic an ni a. Supreme Court-a an judges ho khu pakua, Supreme Court-ah judge pakua an awm a, pasarih te khu Roman Catholic an ni a. Tin, hung Supreme Court office khu an dam chhungin an chelh a ni. Tumah an ban thei lo, dam chhunga chelh an ni. Tunah khuanin America administration khu Roman Catholic in an control vek tawh. Trump-a nupui hi Roman Catholic a ni bawk. Trump-a pawhin Roman Catholic ho hnenah lawmthu a va sawi a, min thlantlin avangin tiin lawmthu te pawh a va sawi a ni. Tichuanin, paruknaah chuanin kha Isuain Mathaia bung 24 ah indona thuthang inhriang a, indona thu inhriang a, lir a nghing ang a, hei tlangkang te hi a nasa lutuk a nia, damlohna chi tinreng a dar ang a, Suahsualna a pung anga Sodom leh Gomorrah hun lai ang kha a ni ang, Noah hun lai ang kha a ni ang. A, mi reng reng mai hi khawvel nuam tihna hian min min luah khat vek tawh. He khawvel hi nuam kan ti lutuk, hausak kan chak vek. Van lama van thil lama hausakna kan um tawh lo. He khawvela hausakna sum um hian kan buai ta vek a ni, kan kohhran pawh kan bang bik ka ring lo. A tah tin chu bakah kan thinlung hi a sak tawh lutuk. Hemi pulpit atanga thuhril pangngai hian kan thinlung a khawih zo tawh lo, a ti tui thei tawh lo. Enge chhan? A hriat chu kan hria, mahse kan zawm lo a ni. Kan zawm pawn za ah 95 maw za ah 90 kan zawm. Enge maw kha La zawm thei loh tlat kan nei a, inpek duh loh tlat na eng emaw kha ui kan la nei a, Zawlnei chuan sual pakhat pawh i thlah duh loh chuan kha sual te tak te pakhat khanin chanchin tha thil tih theihna zawng zawng hi a ti bam vek ang a lo tia nih chu, a ti bam thei dawidim ang a ni. Hemi hun lai hian Pathian chuan a mite hi Lo chhuak ro, Babylon atangin lo chhuak ro, awm hrang ro, inti thianghlim ro, Babylon sual a sual hremna a in tel ve lo nan tiin min ko chhuak a ni. Tin, keimahni hi kan lo chhuak chauh tur a ni lo a, midang te pawh chhuak turin Vantirhkoh pathum thuchah hi nasa takin kan puan chhuah a ngai ta a ni. E Manuscript release pakhatna phek 228na chuan tian zawlnei chuan a lo a lo sawi a. E Vantirhkoh pathum thuchah Pathianin a min pekna chhan chu Vantirhkoh pakhatna thuchah khan a rorelna a lo hun a lo thleng ta a a ti a. Khami rorelna hun lo thleng a a ding zo tur Pathianin a hma a ding zo tur, tlu lo a ding zo tur van zawng zawngin an thlir si a. Ding zo kan awm lo chuan Pathian kha hming chhe lutuk dawn a, khata ding zo tur, rorelna huna ding zo tur Pathianin chher a duh avangin Vantirhkoh pathum thuchah hi min pe a ni tia nih chu. Chumi avang chuanin kan lehkhabu chhut zawng zawng te, chhutna hmun zawng zawng te, kan sikul te, kan college te, kan seminary te, Kan damdawi in te, kan restaurant te, treatment kan inpekna te, kan chaw siamna zawng zawng din chhan chu rorelna huna Pathian hma ding zo mi Pathianin a hming chhiat lo nan Isua Krista Kraws-a a thisen far kha a thlawn lohna tur mipui tah hian mipui chher chhuah duh a ni Pathianin. Han ngaihtuah te pakhat pawh ding tur awm ta lo ila, Isua leh Pa Pathian chu an kun tlawk tlawk anga Setana kha chak mai dawn asin. Chu chu he Seventh-day Adventist Kohhran a dinna chhan chu a ni a ti. Rorelna huna ding zo tur kha a hmu dawn a mi. Zawlnei zawng zawng leh zawlnei te zawng zawngin chumi ni ah chuan tunge ding zo vang tia zawhna an lo nei an lo neihna chhan pawh kha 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 a lo nih chu. Aw tichuan point a dang pakhat kan lut leng a, Central Bank Digital Currency kan pawisa hman dan reng reng hi nakinah chuan digital currency vek a ni dawn a, Pawisa note tuna kan nei ang hian ti thiang a, mahni lawk khanin kar hnih vel kal ta khan European Parliament an hruaitunu pakhat chuanin, an hotunu ber chuanin tun 2025 October atang hian European Union ram 28, 24 awm khuanin digital currency kan hmang tan dawn an ti a nih chu. Digital currency hmang hianin Setana hianin lei leh hralh a control dawn a ni. India hianin digital currency hi January ni 2023 hianin an siam a, Reserve Bank in a puang a, hman theihin India hi tunah hian a inpuahchah reng tawh. January 2023 ah daih tawh khan. Button an han press anga an han hmet zauh chuanin pawisa note hman thei tawh loh, digital vek an ti anga an thu kan awih loh chuanin kan bank a kan pawisa zawng zawng kan chan anga an thu kan awih loh chuan lei leh hralh phal a ni lo anga kan dawha nghal chu a ni ringawt dawn a ni. Khatiang hun kha tunah hian mit hmuhin khawvelah chanchinah an ziak an ziak a kha kha kan la ngaihven lo vang maw? Anin han ngaihtuah teh u, kan la kan la awm pangaiin kan la awm ang maw? A inmun chho mup mup a, hei India ram ngei ah te pawh chutiang chuan lo ti tawh. Tin, United Nations hianin Sustainable Goals tih an siam teuh a, chuta an goal pakhat chu kum 2030 hma ngei hian he khawvela minung zawng zawng hian Digital identity an nei ngei ngei tur a ni tih hi an goal a ni. Chu chu an sustainable goal sawmparukna niin ka hria. Sawmpakua ai tam an nei a, sawmparukna a ni. An goal pakhatah chuan mi rethei hi khawvelah an awm tawh ngai lo ang an ti an ti a. UNO tho chuan chumi sustainable goals ah chuan chu chu a rawn thlen in dik in ring em? Isua Krista khan engtin nge Mari ina Mari ina a ke a I rimtui em em bawm a rawn a rawn ti ke a, Isua Krista ke kha a rawn zut a, a samin a hru hul a, mittui nen tah khan Juda Iskariota khan a rawn sawisel a, Isua mi rethei pek zawk tur a nia heng tianga pawisa tam tak sen ai chuan a rawn ti kha, Isua khan enge sawi? Mi rethei an awm reng ang he khawvela tih kha. Khang Isua thusawi te kha a prophetic lutuk a nia. Tunah UN chuanin khawvelah hian mi rethei an awm tawh lo vang tiin goal an siam a, kan Lal Isua chuan mi rethei an awm reng ang a lo ti a nih chu. Chuvang chuan heng khawvel in an tum kha a hlawhtling dawn lo a nih hmel a. Mahse, Pathian laka rinawm te kan awm si loh chuan Isua lo kal ni hian chala chhinchhiahna lo dawng kha lo awm ta lo ila, Isua Krista thih chhan, Kalvari-a thih chhan kha nung chunga lak chho tur nei ta lo ta se, a tlawm thlak dawn lutuk a ni lawm ni. Khami ni a ding zo tur, Isua Krista nung chunga lo hmuak tur te chher nan i Vantirhkoh pathum tu chah hi min pe a ni. Hemi hun lai hian engtin nge zanin ah hian ka sawi seng dawn lo a, ka sermon sawi tum chu Vantirhkoh pathum pathumna leh Hriselna lama insiam that Zawlnei chuan a kal kawp a, Vantirhkoh pathum te thuchah kha a taksa a ni a, hriselna thuchah chu a ban ding lam a ni a tia ni chu. Tian a lo ti a, ruah hremna a rawn tlak tan khan, chu chu zahngaihna kawngkhar a nih tan khan, Hriselna thuchah, hriselna lama insiam tha ten hriselna kal lama kalphung lo zawm ten a pawimawh zia an hmu chiang ang a tia nih chu. Tunah hi chuan kan la hmu chiang tawk lo a ni maithei. Harsatna in min la tlak buak nasa em em lo. Mahse min an tlak buak tak tak hnuah khan kan insiam tha hman leh tawh dawn si lo. Hrisel tur hian hun a duh a ni. Kha kha. Chuvang chuanin hriselna lama insiam that hi kan kohhran hianin member zawng hianin tum vek ila. Hei kan Adventist Hospital ah te pawh hemi hian promote nasa in hriselna lama insiam that ei leh in chauh a lo ni lo a, mut hun, hahchawlh hun, exercise, tui thianghlim in, boruak thianghlim hip a tam tam lutuk chu chu zanin ah ka sawi lo ang a, zanin a ka sawi tum pakhat chu Ei leh in lama insum hi a ni. Engvangin nge ei leh in lama insum a tulna chhan em em tih chu zawlnei ziak khi lo chhinchhiah ula a then chuanin Testimonies Volume 6 paruk phek 327 na Letters and Manuscripts tih Volume 14 1999 a a lehkhathawn 82 na Maranatha, February hnih thum February hnih thuma chhiar tur phek 60 pahnihna, Temperance-a phek 201na, tlem te chauh ka rawn sawi lang a nih chu. Hengah hianin Isua Krista lo hmuaktu turte chuanin ei leh in lama chakna kan kaina chakna kan hneh vek tur a ni a ti a nih chu. Chu hnehna chuanin hneh thlemna dang zawng zawng a hneh tir ang chu a ti. A hmasa bera kan hneh tur chu hnehna zawng zawngah ei leh inna hnehna hi a ni ti ta a nih chu. Han ngaihtuah ula, Daniela leh thian pathum te kha Daniela bung kha chang kuah khanin Lal chaw kha pek an ni a, lal chaw pek te chu a privilege kha sang lutuk, an hamthatna kha sang lutuk, mahse Daniela leh a thiante khan an ei ve duh lo. Enge a ni, Daniela khan thuthlukna a siam ka chhiar man lo a, Daniela bung khat changkuah khan Dan Daniel changriat nge changkua? Daniela chuan a thinlungah lal chaw bawlhhlawhin lal chaw ei a intih bawlhhlawh A thinlungah thuthlukna a siam a tia nih chu. Chu thuthlukna kan siam reng reng hi rilru thinlung a thuthlukna kan siam chuanin Pathianin min tanpui a ni. Tah chuanin Lal chaw khan a nei duh ta lo va, Lal chaw khan chaw bawlhhlawh ei loh tur kha awm ngei a nia nga, wine khan in duh lo bawk a, ni sawm hnuah khan infiah khan dil ta, thawntu kha ka sawi hman lovang in hre vek a. Midang zawng zawng ai khan Pathian khan mal a sawm nghal a, kum khat an ral phei chu khami lai la la khan ni sawm hnuah khanin midang te ai khan an lo lang hrisel ta, an hmel kha lo sar ta, tah khan lal chaw ei loh khan phal sak ta ni til reh khan kum khat an kum thum an ral khan training kha kum thum chung an nei kum thum a ral khan Babylon rama lehkha zir ho zawng zawng zingah khan An pali khan a let sawmin an fing a, lal hmaah an ding a tih chu roreltu-ah Nebuchadnezzar-a khan a dah nghal a nih chu. Tichuan, kum 23 a lo ral ta a, Daniel-a chu awm khalai khan a lang ta lo va. Kum 23 a nih chuan heng tlangval tleirawl pathum te kha kum 40 vel an lo ni ta a, fiahna an tawk ta a ni. Milem hma a chibai buk turin. Kuna chibai buk turin mahse an ding zo ta tlat a ni heng tlangval pathum Shadrach, Meshach leh Abednego te kha an rinna kha a lo thang chho zel a, hnehna nun an lo nei chho va, engtinge Nebuchadnezzar-a khan chhan kha kan Pathian ama rawng kan bawl sak hianin vawiinah hianin meipui lakah min. Min humhim thei a ni. Min humhim lo ta pawh ni se, he milem hi chu kan be chuang lo ang tih hi kan hriattir duh che a ni, tiin an chhang a ni. Zah tak khan, chapo zawng ni lovin zah takin an chhang a. Tah khan a let sarin meipui khan han ti lung, an han ti sa a, an va theh lut a. Mahse an kang lo reng reng. Kanna hnek khanin mi pakhat an zinga rawn tel ta. Kha kha Nebuchadnezzar-a khan kha an zinga lo tel kha Pathian mihring Pathian fapa a ni saw, palina saw Pathian fapa a ni a rawn ti thei. Zawlnei chuan engtinge Nebuchadnezzar-a khan Pathian fapa a ni tih kha rawn sawi theih? Ring lo mi ni sia, Daniel-a leh thiante khan khang kum 23 chhung khan court-ah khan, Babylonian court-ah khan Pathian tana hretu dik leh hretu tha an ni ta. Nebuchadnezzar-a tana a kut dinglam ang khan lo ni ta. Tah khanin eh Zawlnei chuan Daniel-a pawh khan Nebuchadnezzar-a kha Isua Krista chanchin, Messiah lo kal tur chanchin te kha a hrilh a ni a ti a nih chu. A tawp a hnu kan han chhiar zel phei chuan Nebuchadnezzar-a kha piang thar a ni. Vanramah chuan Nebuchadnezzar-a kha kan hmu dawn a ni. Kha mi pathum te kha Kang tur an mahni nunah khan awm tawh lo. Isua Krista khan nu patling an lo ni ta. An vawr tawp rinna an thleng ta. Samzai pakhat pawh kang lo. Kha Isua Krista tuna lo kal leh tur hi mei alhin a lo kal dawn a. Keimahni han eng nge kang tur awm chu zawlnei chuan nichina quotation ka rawn pek ah khanin ei leh kan bul tanna tur chu ei leh ina insum theihna hi a ni ta a ni. A ti tlat a ni. Khami kha kan overcome theih chuan thlemna dang zawng zawng pawh kan overcome chho vek ang a ti a ni. Tin, Isua Krista khan en teh u, Jordan lui baptisma changa Jordan lui atanga lo chhuah khan Ama thuin thlalerah kal nge, tuin nge thlalerah hruai? Thlarauin thlalerah hruai ni. Eng turin nge? Adama kha ei leh inah a tlu a, Adama tlukna kha Adama pahnihna a rawn nih dawn avangin Adama tlukna kha Isua Kristan khan ei leh inah a hneh hmasa ber tur a ni, mihring anga a lo kalah khan, a lo kalnaah khan. A hneh ta ngei reng em? A hneh ta ngei a ni. Ni 40 chawnghneia thlalera awm lai khan Zawlnei chuanin ni 40 bak kha a nghei thei tawh lo, a thi dawn a ti. Tah khan Setana kha a lo chhuk ta. Setana kha vantirhkoh eng angin a rawn chhuk a nih chu, Pathian atanga lo kal a, Pathianin a rawn tir a, mihring, Pathian fapai nih chuan heng lungte hi chhangah chan tir rawh a rawn ti. Isua chak lo lutuk khan hmelma tawng a ni tih kha a rawn hre thei tlat. Tah khanin engtin nge a lo chhan? Pathian thuin a lo chhang a ni. Mihringte hi chhang chauhin an nung lo vang. Pathian ka atanga thumal tin chhuakin a lo an lo an lo an nung zawk ang tiin a lo chhang a nih kha. Isua kha Adama pahnihna a rawn ni ta, a rawn hneh ta. Ei leh inah a rawn hneh ta a, ei leh inah khan a rawn hneh khan thlemna dang zawng zawng a dawt leh a dawt leh kha pathum in a dang pahnihin a rawn thlem a hneh chho thei vek. Chuan Zawlnei hian a lo sawi a lo sawi mai a, hei hi Vantirhkoh pathum pathumna hunah chuan hrisel thei ang ber, insum thei ang ber, insum thei ber kan ni tur a ni. Kan hriselna kha chumi hunah chuan kan hriselna lifestyle kan lo practice khan in taksa kha a rawn veng him ang, veng him ang a ti a nih chu. A lo sawi nasa hmun tam tak a sawi a, tlem te, chu pawh chu zanin ah hian ka chhiar seng lo. Chung chu kan kal tlang tur a ni a, Vantirhkoh pathumna thuchah hi a full thaka kan dawn hunah awmzia chu a pathumna hi rawn din a nih tak a, lei ei lei lei leh hralh phal a lo ni ta lo vang a, Sunday law a rawn chhuah hunah chuan Pathian mite chuanin hriselna lama insiam thatna hi a nih dan ang tur chahin conference-ah te, biakinah te, mahni inchhung dawhkanah te, inchhung kan rem dan zawng zawngah. Pathian miten an hmang tan anga, chutah chuan chumi hunah chuan kut ding lam chuan hriselna a lama insiam thatna kha kut ding lam chu chuan an taksa kha vawng him dawn a tia nih chu. Tin, Testimonies Volume 6 phek 327 ah chuan chu he thuchah hi present truth a ni a tia nih chu. Tun hun atana thutak i hriselna lama kan insiam that hi chanchin tha rawngbawlna dang zawng zawng nena pawimawh a thuhmun a ni a tia nih chu. Kha kha kan lak hran vaih chuan hriselna lampang intih hriselna lampang ei leh inna lampang inzirtirna kan lak hran chuan Paula tawngtaina kha ni chin a chang ka rawn thlanah khan puma tih thianghlim Isua Krista lo kal nia kan puma tih thianghlim kha kan ni thei dawn lo. Dah pawimawh, Gospel thuchah dang ang zawng zawngin kan dah pawimawh tur a ni. Hmanlai chuan kan kohhranah hianin Health Department hi dang ang zawng zawngin kan dah pawimawh thinin ka hria, ka tet lai vela kan ngaihtuah. Tunah hian chuanin kan ngai pawimawh vak tawh lo a ni. Hriselna hmu let leh tur hian thlaruk chhung chuanin kan za vai mai hianin kan insiam tha leh thei ang thlaruk chhungin. Hei heart blockage nei te pawh hi huta South India ka zuk kalna thin heart blockage lo nei heart bypass bypass surgery hmanga kha lo chuan tihdam ngaihna awm lo an tih te hi thlaruk chhungin artery kha a thuah fai an thuah fai vek thei mahse thlaruk chhung a duh. Mahse tun atanga kan tih tan chuanin Pathianin hun min la pe a, hriselna lama kan insiam that loh chuan kan taksa, kan thlarau, kan nunna Isua Krista lo kal ni a sawisel bo a lo awm thei kan ni dawn lo tih hi zawl neiin a sawi a sawi a sawi ringawt mai a ni. Hei hi kan chhiar ang a, hei Maranatha February ni 23 a ni. Hei hi a dang pawh chhiar tur ka nei ka chhiar seng tawh lo dar tawp a hun tawh tlat. Siamthatna ropui zawk hi Krista lo kal lo kal thuai tura nghaka inchhal te ah hian hmuhin a awm tur a ni. Kan mite zingah hian hriselna siamthatna, health reform, hi tih loh tih loha a la awm cheu mai chu a ni a. Thlarau leh rilru leh taksa hriselna tana hlauhawm ransa la ei reng fo mai te hnenah hian a ei hlauhawm zia thu hian kaiharh kaih harh an tul a ni. Engatinge sa hi tah hian a rawn sawi, tunlai sa hi in lo hmu tawh em aw? An han sawi sak dan leh an han tih dan hi hmu ula chuan in luak a chhuak ang, sa hi in khawih tawh lovang. India Today ina bawng ho a an han an chiu dan te sting operation an tia a rukin thlan lo va la a. Bawng ho zawng zawng hi hormones an han chiu nasat zia te, an chaw an han pek te hi a rapthlak lutuk, ar te hi an chaw an hraina hi a rapthlak lutuk. Mu chiang chuanin a eiin a ei theih loh. Documentary velah hian ka lo en thin a, a ka a tenin ka ten a thei a thei tawh lo a nih kha, ka zawl nei pawn an hrisel tawh lo. Pathian rama lut tur te chuan van ramah chuan sa kan tumah nunna chan an awm dawn lo, sa ei tur an awm tawh lo a. He leiah hian vana kan nih tur zawng zawng he leiah hian kan practice a ngai. Kan nghei vek a ngai. A chhan chiang takin a sawi, Pathianin sa kha ei tawh su a ti khan a ti ringawt lo. A chhan chu tunlai ransa hian natna an kai nasa lutuk. Mihringin heti khawpin kan dam lo a, ransa tawng thei lo natna ten awm rapthlak lutuk na ransa hian an nei vek a ni. Doctor an nei ve, doctor an pan ve thei lo. Chu avang chuan ei tawh su u te a ni. Hetiang anga zawl neihna sawi lawm lawm pawh kan la tih lui chuan kan hrisel lo chuan engtinge Pathianin kan tawngtaina chhan ang? Kan han dam lo ta ngei a, damna kan han dil leh a, Pathian ti luak chhuaktu chauh kha kan ni thei a ni. Aw tian kha kha ka rawn chhiar a, sa sa ei a hlauhawmzia thu thu hian kai harh kaih harh an tul a ni. Tuna sa ei sa ei chungchang thu a a chanve chauha piangthara awmte hi Anmahni pawl leh anmahni Pathian mite pawl leh ngai tawh lo turin Pathian mite hnen atangin an la kal bo dawn a ti a nih chu. Eng khan nge min la kal bo tir a, engin nge min la separate ang a hriat tawh loh. Pathian ina thu awih lova kan la tih tang tang chuanin eng emawni chu a lo thleng dawn a ni. Psalm 106na chang 15 khan Israel ho khan Aigupta ram atanga an rawn chhuah khan thlalerah khan an han awm ta, mana an han ei a, Pathianin an ei in dan kha siam that leh a tum a, reform a tum a, khatah khan mana a rawn pe kha sa an chak lutuk kha An au nasa ta lutuk a, Mosia kha nga ti nge Aigupta ramah khan min thah lawh lawh loh tih khawp khan an chhet lawh chi tin rengin an han phun nawi kha tawpah chuan Pathian khanin an chak zawng kha an pe ta a. Psalm 106 chang 15 ah hianin sa khan chak ta lutuk kha Pathianin a pe a, mah ni mahsela an nunna ah chuan cherna a luhtir ta a ni. Chu kan la ti luih tlat chuanin kan thlarau nun kha cher dawn a ni. A thu kan awi loh tlat chuan Israel ram atanga sual atanga bawi a min hruai chhuak. Israel ho kha bawi atangin a hruai chhuak. Lei Kanaan an pan, keini van Kanaan an pan. Hetah hian Pathian hian kan ei leh in hi min siam that sak a duh a ni. Khangte kha i hrethiam ang u. Kan tih luih tang tang chuan cherna min rawn pe dawn a ni. Ei leh in chakna lakah insum theih lohna hian sang tam tak a ti chhia ang. Chu sang tam tak kan la chhe dawn a, he ka chakna hi hneh thei sela chuan Setana bumna thlemna zawng zawngah hnehna turin rilru thatna thil tih theihna an nei ang a. Mahse thil ei chakna bawi a awm te hian Kristian nungchang famkim chu an nei phak dawn lo a ni. A fiah kek kawk lo maw? Khawvel tawp kan hnaih deuh deuh hian thil ei chakna ah Setanan thlemna hi Setana thlemna hi a sosang tual tual anga hneh pawh a harsa tulh tulh ang. Chu Isua Krista ah Chauh kan hneh thei ni kei pawh heng reform ei leh ina reform ka struggle nasa lutuk 2010 atang khan ka struggle tawh ka tlu leh thin mahse ka mi fel chu vawi sarih a tluang a a tho leh ang a ti kan chakna chu thaw lehna kha ni vawi khat kan han tlu a kan tluk reng kha chuanin thawhna chang kan hriat loh chuan a pawi lutuk dawn. Chu chu hemi appetite chungchang hi a hluar tulh tulh dawn a ti. Lalpa lo kal lehna nghaktute zingah hian sa ei sa sa ei hi a tawp a tawpah la bansan tur a ni a, sa hi an nun khawsak relnaah a tel a tel tir vena hi tel tir vena hi a tawp tur a ni. A tawp tur a ni a ti a nih chu. Hei hi zawlnei thurawn a ni a, keimah sawi a ni lo a, Pathianin inlarna pek, inlarna rawn hrilh vek a nia. Hei hi zawm theuh ila, kan thlarau nun pawh lo tha vang a, kan thlarau nun chawm a nia nga, chawm len a nia nga, hriselna lamah kan thang lian ang a, kei pawh hi tunah hian kum 73 ka ni a, Kum nga vel kum sawm kal ta kha chuan ka hrisel lo, harsatna chi tin reng ka nei. Tunah chuan ka ninsum chho i, tunah hianin kum sawm kal ta ai khan ka hrisel tawh zawk. Han ti ve chin, Lalpa chu tem ro a ti kha, tem hriat a ngai, han ti ve teh u, in rawn hrisel em em mai ang. Lalpan kan thusawi te malsawm se, ngaihtuah zui ila insiam that i tum vek ang u. Kan zavaiin Lalpan Mal min sawm rawh se. Amen.